PC Trust chanela kan lo lo ma che kan video te min lo like ka min lo share sak zel turin kan so ma che chuan kumin kha thei ngil lo la o Malinu ziak tu HC la rin zuali malso mi chu hlau le mga ang takin ading khur zoi zoya a passion in dim na nei mi lova naw kum sari mi le ka hlap thuai lai chu thlirin a mi tui luang chu pa mu lo chu na hru zau bok malso mi hi tlei rol kum som pali mi vel chawani a aril ru doi na passion chu hlau ma anaw lo chan chu soi lo trik po tingam lo anaw mi pa chuan trap tuar chungina u chu ron ban trok a u min chan ro ati a khuma nu dam lo mu reng chuan zoi te hian amak thin hruaya du tok te alo ti lom boka ma se an pa zurui thin thok chu eng mai na ti nem zo lo anu pui tong chu hria in hruai chuan ron pan phaya nang po chuan engei lo soi ve a ifa te en kol har zia hi hria em nanga dam lo chaw en kol ngai bok ka that phiar mai tur cheu sin ti in anu pui chul kan sarawanga thilek lek to chu kok soka kong khar bulamal somi lo ding reng chu nem son lop pa in nang po hi nge khati lo din reng ei rong va bol ro ti na vin zui tuara mal somi nu pi khum te hi sarkar na chete thokani a an pa hian a boral san ma ma wangin a fa te pani mal somi le naurin puya hi a mei thai puya ala nau pangin mi te chuan pasal nei le turin an ti fo thina mi palam ngai saklo rei fe nu in ruaya hi ron langta a chungte bulbala nei vak lo nen pikhum te te nu fa lakha chuan a fel thiamin aron uap ne angreng hle a chutia an ni mei thai omron ngai sakaron thlamuan fo tu na chu pikhum te po in lo nar hlei thei ta bik lova anin ngai jong chho chu ni tareng mai a fa te po in an ne le me ma pikhum te then rol tha te po chuan pasal nei lo om ringot zonga za om love ti in nei mai turin an nor fo boka un tam takaliam nu a khotlangan than deuh hak tak nu chuan chungte nei mu malbik lo hruaya chuan a ron lu khung tamai renga anin nei tir chuan a felin a fa te po duat thiam ma pikhum te hloringa khosan ni boka omdan po thiam viau kumni kum thum lai a vei nu po chuan nawan pai thei ta reng lova ruaya po mi zia lang tanin zu inte ching chho tanta a anu pui chu fa pai du lawa indang ruangina pu fo boka atopa chuan aninen tir tange nge a doctor chuan pikhum te chul lama chuan thil fel lo om nia soin mun pui lama lo cho hi ala tiang chuan nei thinglung khong mun pui te panin pikhum te chuan hun rei to tak chul ken sar lo nei reng to ni ti chun hre chuak ta a tak sadanga trai dar na sat to wangin en kol ngai na vio lo om to lo le ngal anan nan hria ta tang chuan pikhum te chu chawin a chechak ma a fa te ngai tu nen a khum bete ti ngal tamaya ruayela chuan zu in na satel tela anu dam lo po chu ngai sak mang lo anin le lo le hlo te chu ama minga da turin an nu chu ti khur thina no pangin thun han oi lo hlek po chuan kuta thlak ta zel mai si a pikhum te chu ru kina trap fo thin biak ron tura nei ve chun ani fa pa veng dang om chu phone tangota ruaya om lo hlanin ani chu lo lengin a in le lo zong chu fa te pani minga da in thu an ziak fel dun ta a thi nuwa a lo chu pension anga kalani po in a fa te chan tur ani ti thleng chuan an ziak fel ta veka a u naw pa chuan VCP hne na ming ziak man turina kalpui ta ngal bok mal somi chuan anu choi tur chu siam rak anaw chu nu bula mu in anu phone chu en boka anu cho e tir lai chuan pikhum te chuan a fanu chu enin mamte hei rei po ka dam pui to lo mai thei chewa nang chu nulai ni trep to a fel tak le pui tling takai omangai don ania o inaw hian a zirlai chol san tura ni lova har sat nain to ka ni chuan ipu zuala te lo phone vat thinanga ipa hi chu ko om lo chuan a om rei pe tak lovang hei hin unaw ta ni a unaw in mangai takin inom turani ti na hril sepa mal so mi thung chuan nu ke chu ka thi ve don lo ka thi san don lo che u iti thin kha idam trep to ang ti in lung che o tak hian lo changa rin puya ero a phone en la ya chuna tuingang maya anu le u chuan engin soi po hre ve lem lo pikhum te chu trap lo turin in sum ngata a fanu chu engki ma hrilangai ti
a om dana chuan a hriat thiam veka wangin a pasal om lo lai chu ve ni kan nun na te chu kan thu ni lova pathian thu ni a keipo kadam lo na hi na sa to si a kalo thi ve ta ni po in pathian hin bel thlat turani biakina in khomin thla thlam turani lova engkim hin tan ka da vek to engmain hei bik lowang tia tong chun zom zela tum mek lai chuan hruai chu kong ka bula chuan a ron lang thut mai he engkim chu tu tan moi da a soiro kha tiang ril ru chia khamo ka chungai lo puta idam lo chung en kol tu chei tungei riem ti in anu pui dam doi tura ron ken lu chu pai dar chuaya anu bulamurin puya po thu chuak zot mai pikhum tei chuan theile theilo hian min ngai thate hruaya imak bon thi ne mai alo tia hruaya chuan enge ka ngai thlak wakang karon ngai thla zo vek to lom ifa te tan engkimi da a kei pasal hi engma chan nei lo min siami tumani hi eril ru hi lo wa cheve tin ang zui buana ma se pikhum tei chu mei che ani lova isha thiam lo ni kha kalo boral ta ni po in nang chu nupui dang te nei le theila ni a hetai om chung chuan pa beri ni a engkimi kuta om do na lom ma se nupui te nei huna ero ka fa te kuta om mai lovin tu kuta nge om chuanang tina pasal ril ru chu minan tuma hruaya ero chuan zalo tak hian alo nui so thunga inbula po hian ka om pe love innu fa khan lo inen kol te u tina chuak le ngal tanal nala hruaya chuan nu chuan mal so mi chuan nu kapa hian bial nu nei an ti atita a tlei rol ani ve to a tlang kama tangin lo hre ve ni anu chu han nui saka ka hrialom nei ro se ma se kom lo huna abial nu chu heta om pui thei lovang ron hroi lu tumani chuan khi kan VCP ipabia ka khi han punwat don nia ti na cha thlapa rin puya chuan anu chu enin nu khongai kaldona yom lo chuan ti na lo zo thu a pikhum tei chuan a fapa kwa pa chuan khoya ma kaldon lo ve boite ti in amit tui chu fa te mu lo chuan a hru zawa zandar so marito mal so mi mutui lai chu nu thoma wang chuan a hara anu in theile theilowa ko ri hriat vele chuan arang takin a tho nga la apa erola ron holo nu engtin ngei oma ti in anu mangan mel takalo talvel chu thei angina boy som nga la pikhum tei chuan mamte aron na le dewa pon khawati hu laminun thute ati a tong sham to zo kani mal so mi chu thei angina che sok soka puan hua shuk mol lai chuan anu chu zal rai raya tong ta hau lo mal so mi chuan nu ti na han awa chu po chu chang ta si lo mang ang takina pa jong tur chuan a chuak ta a bial nu nian soi vuli te in lampan chuan man mo takina tlan loka awa thlen chuan a pa chu lo om ngei bok mal so mi mela mu chuan makti takalo enin engei ron ti a alo ti a mal so mi chuan kanu so om dana diklo apum na tia mase tu na chuan tong po tong to lova tholop hlop chung hian a han ti a hruaya chu ding hluaya a bial nu nian soi vuli chu mel zuka awa boi thlak thin ve o kalro tin kong kalam chu panzui ta a thian pa lo om ve puya chuan awa zia lo ve karon zui veng che u tina zui chuak ve boka vuli ero chu ngoi reng thung inan va thlen chuan pikhum tei chu muddan ngai rengin alo lamu a arin puya pola harlo hruai le puya chuan an han boi pui ngial takna in pikhum tei chu lo om to lo puya chuan ti ngai na om to lo amar po om to lo hrim ani hi ati lai te chuan mal so mi chu chuak em mai hian alo trapa an thenom khoveng te po an thom hrin anon lut sap bok an trap thoma rin puya po ron thovin hril hai takin han hoi kuala a u trap vak lai chu kuina trap ve tangota mi te chuan an lain na ta an u naw khongai awang lo trap hlop tok la bo lo pu hruaila chu mi te hmuah chuan lungche om tak le anu pui chu hmangai om takin a langa a fa te la chu ngai sak mel em boka ama hre chiang lo tu te chuan felan ti viau renga ma se chu ni na ni hau si lo ani pikhum tei boral tang chuan ka ra liam le to a in riak te po tin to in hruaya po a fa te la ka chuan ala nem ve dewa zu ero in chhole tan to in leng an la om ve neu renga wangin len po leng chuak vak ri lova zu po mudona in mai thina zan kha chumal so mi chu
anau muthil nu po chuan lung che takin ala in ni thlap hlapa an u nau chuan an malin anu chu ngai tak zeta school lu a hun chole to don si a an ma ni an in boi pui veka ngayanga an school bana po lo lom tu nom to don si lo rei tak thlenga nu ngaya ta nu chuan lo in trap mu hil ve maya ma se har le ta dareng zat nge ni po shelo a har chuan a pa chu an khumbula chuan lo ding reng maya ngoi reng hian lo en reng mai ni chu a ke kor kong la chu in phel huanga mal so mi chuan ngai na shelovin a hlauru tak zeta chet po chengam lo chuan a pa chu en renga ruaila chuan chemi lo hian a en ve reng bok a to pa chuan pa engei tia a ti taringota chu vele pu hruai chu che hruta mal so mi zo na po chang talo chuan an mut pindan lampan chuan a kal ta daya thilom dan chu fu lo chho vio mai chu mi zana tang chuan mal so mi chuan apa amut na bula lo ding ur chu muta zau zawa an pindan la kongka lo parda inzar mai ani sia a in hem na tur bera naw la chu nau pangchia mai la ni in tlai tin anu ngai na la trapa aril ru chu haina boi tak zetani zan kha chu pa tong thoma har thunga anu phone call ve chu met engin han ena zandar ni lai lo ri to apa chu win deuh that that nia hriata wang chuan in beng kang devina han ngai thla chiang ta chu ta pason chuan kalbo ro ka ti chu kalro ta khan ding reng su alo ti that thata mal so mi ngai thalo chu tho ta hiala lai te chu ona apa te pindan kongka chu waki kar kara alo in kallo wang chuan a lut nga la lo mel taka pa khum kila lo thutom renga mu chuan amakati hle mai panga tinge a ati po chuan a pa chuan a chang mai lo a hoide vual vual ringota a ai ring de uzo ka pa anti le chuan mal so mi chu ron en ve ta a enge ron ti a alo ti lura mal so mi chuan nga tingei au tur tura a han ti le rama ruai chu ril ru fim ta dewani ang a tho thura tin rim mel taka tukverin hong khar sok pa chuan inu ni kha inu phiang sen khan ka ti thai e minon ti vela angam chuan ong kal le te se ati tamaya mal so miril runal tuk chu lo ching sok nang po engei ron kal vamuro lak tlak lo nu fa hlom lu tuk mai nang ni u naw wang hi ni hi om lo ula thang ati zui bor bora mal so mi chuan engma soi to lovin an mut na lam chu pan ta na a aril ru te chuan nu ka ngai te lul chenen ka mu tur ten local jok ta che ati a anaw tui taka mu hi lai chu enin apa na tong khum dan te chu han ngai tu a amit tui chu ron dir zung zung mai zing alo ni chuan school ang kal to do na wangin mal so mi chuan an u naw tiffin tur chu siam mol mola anaw po chu phur takin alo in siam ve a anu ngai zual e me ma anaw mu lo chuan amit tui shule zau thin apa chu ron tho chuak ve chur chura nau pangte chu biak po belem lova ani po in siam zovin mal so mi chuan pa kan kalania atia school lama chuan an liam zui ve tanga la an kal liam hnu rei lo te a chuan pu hruai ril tram chuan chawhme bel chu han hong dan dana mal so mi nu thlarau chu phun khum bul bul boka chu ti lai chuan an pindan kong khar chu ama hian ron in hong tariai riai maya na deuh tak hian in khar le bur bok ruai chuni zan lama boruak ton nazir lo bok nen a hoi tang hal hru mai chutia en ring lai chuan kongka bok chu ron in hong le riai riaya voile khata in khari le thuaya ruai chuan makati takher mai thlila thohau bok si lo lau chung chungin an rum kong khar lam chu vapana hon mai an tum chu a hong thei ta reng reng lo maya an soi ngial thina chung lama chuan het takin alo in kal tlat mai ani chutia kong kabula shil hai taka din ring lai chuan an pindan chung lama chuan tuemo phun deuh bulbul hi hre tatlat maya ngun taka ngai thlak po chuan a thu soi hre thei hau lo a thawa te chuan amana a tiril te chu khur dar dar maya a zamo chu thup ram ram tumin tunge om a han ti tangota ma se room chunga mi chuan ngai sak lo mel khop mai a pun sur sur chu top chuang hau lo ani chu kongka chu thei patopin honan tum le a ma se ala thei chuang lo chutia an kongka bulamang an mel taka din reng lai chuan a thian papuya ron lut deuh thut maya e khai ommo a ron tiluta hruaila chuan chan po lo tum lo a thian pa chu phok zet hian alo mel hru ringot mai ani chu ta puya chuan
engei ti a nga tinge khatia min en reng ti chungin hruai awm na lam chu ron pana hruai chuan ba deuh nak chung chuan a engti love ruma hian lu ka tuma in kal thlata kanem kal pal nge ni don ni alo ti ve maya ma se a mel tri dui chu thian pa chuan a hmu mai lo khomo ti pa chuan kongka chu hon ven tuma hol samte hian a in hong le mai box si a hruai mak ti lutuk chuan engma soina chang po shelo an room chunga tu emo tong sur sur thom po chu a re le mak to ni chu puya chuan a thian pa chu enin engi moi hriat le lo lut ta si che lo nei wang reng reng ve thil dik lo te hi omani lo mo ti in a thian pa om dan hre thiam tak chung chuan a han chim bu doi vela hruai po chuan a zep zo ta lo kuma thut pa chuan mak chu ka ti ve lom thian pa thla hin om ka ring ngai ho lova ma se kan nu thlai ka mu maya kamu hil ka harap piang hian ka khumbula lo din lo le room chunga hian a vei seka a fate ruma phei chuan ka lut thei to lo kongka hian lo ding khur mai thina anuam po ka ti to lo a ti tange nge a puela chuan hriat bel chak fashan hian ka oi lo e maya irui hian musual vel mai niang ti na lo nui huka ma se hruai mai chu ang lo chiang khop mai a thian pa lam po hoi lovin tuk ver lam chu thlira musual love zan thum ve lai ni to karem ruat na nga ka om thei po ka ring lo rum to a ti sapa puya chuan mel thu tak deuh zawk hian engma le khan hu chiom poi mulo mi inu la soka bula phuna phun maya ma han lawat te mi pai ni kha i boina ho lutuk alo tile puata hruai churil ru ha mel to tak zet a fateru ma ka wazong ru thina ka mu box si lova tuna phei chuan lu po ka lut thei to lo kan room hi chu ka chinglet ne to lutuk engma ka mulo a tiram maka chu tiang ani tak sia chuan an thian dun chuan ron han rel thale ta a mal so mi te u naw chuan le khan zir mal mala anaw not lak thar te chu thei angina ti pui ve a dar korik don chuan ho mu to mayang tho ma te ngai don sia i le khabu ka khung tharo le ti na naw chu mut pui tuma chu ti mek lai chuan ang kongka chu ron ri thaka hruai le bial nu vuli chu non lang ta heu maya anon lu rol chuan zuri manam ngal huama an ni u naw chuan hril hai takin an lo en kar ringot hruai chuan thut pa in mali local te u tin an u naw chuan an hu ya mal so mi le naw chu an pason bula chuan an thu ve mai boka chuta abula rui mel taka thu vuli chu kokin hei anu vuli ni hi nuata nin du em kanina hian om ve mai sela duat ngotang cheu an ti vela mal so mi chuan ngoi ringin chuat chu bi ngara rin pui ero no pang angala ni a kei chu ka du lo an ti sapa vuli la chuan khanglang cheu chuan a alo ti vei hluk bok hruai chuan mal so mi dar soi deuh pa chuan mali mi chang ta che ma ni ei nin kol thei pon la ni lo hi nuin ma moem hi an ti le a ma se mal so mi chuan tong har sat ngang mai rei fe ngoi le wang nu chuan ka shelo I thu lom aron ti tham triaka anaw kuta chuan ka in local ro muang ti in an pin dan lam chun pan ta daya mali chu no pang alu tu kani to lo boka muna chuan anu phone chu la chuakin apu zuala chu phone nga la a pashonin nu pueron hruai lu thu tele anu ina boral ma thu cha te chu thom dim takina soinual bok no pang na chu apa te lampo ngai sak zui lo chuan an mu hil ve maya hruai te nu pa pon rui bokan mu tui khop mai zanlaya chuan vuli chu in leta an pa kwa mai an tum chu mei che om nem nuak hi wa kwa fu ta mak chu ti deuh na in aril ru kal thui viau lawa men po meng mang lo chuan hruai a han ti a ma se abula mu chuan a chang ho lo angai thalo chu in beng kang ta a thil mu wang chuan rak ta thot maya khuma tang chuan a tla thelani abula chuan hruai o zong lo mu lo pikhum tei ruang chu a thi laya mut ang chia khan lo mu ni chu aming lova che hek lova ma se vulitan chuan ra pom takani bang heng chuan a thu khur zoya hruai chu ron lut ve chi boka vuli mu ve le chuan e henga tinge tina ron pan wata vuli chuan tongpo tong thal hei thei lo hian kuma so na mu ka du lo ka hlau lutuk a ti hlop hlop maya hruai chuan thil om zia hrevek ma se hrelo der tlata tu mo mu local te engma om lo hi an ti vela vuli pot le min a thla muang le ta dewani ang
a thil hmu te chu mit tui tlapung chuan a soita a an pa la chuan a rui wanga puthluk sak tangota a rui wanga ni lo ti ero hre chiang ber tu ni zing lo ni chuan hruai te nu pa chuan mutan hu thalo deuh nge ni sana indaria ta ko vu to po chuan an la re thiap mai mal somi chuan an unau tifin tur chu lo siam mol mola chu ti lai chuan a pu zuala chu ron luta e kha mam boy schooling kaldonim ni aron ti luta malina pu zuala melan hu chuan hlim takin lo chhon wata alo lan khat thu te chu thiamang angina soinia ni aboka rinpui school kal turin siam mol mol hne na chuan pu zuala chuan rinpui poi tlangwal to hle mai lekha te zir tha mo a han ti chuan rinpui chuan o zir tha e ma se voina kan homework ka thiam lo ti na lo changa pu zuala chuan nga tingai thiam lova ni zan lekhain zir na nge ti chungin mal somi chu han mela mali chuan a pu zuala chu ron pan hnai devin ni zana ka pai nu pui ron ruwa kan zir zom talo lom ati sa sa pu zuala po chuan zoi deuh sup hian ka hrialom chu wanga nia ka ron kal a meichia ka kan venga mi nia tukina mi pakhatin min hrila ka ron kal ngala ni hi alo ti a an soi zo chi ti chuan hruai chu ron tho chuak ve chur chura pu zuala mela mu chuan alom mel vak lo biak po belo chuan mai phi turin akal tlang ta daya malite unau po school kal turin an chuak ve ngal bok pu zuala chuan pu hruai hne na chuan khai tha mo tin bulan trana hruai chuan tha ni mai enge ni jingkara te ron lan te miala alo ti a pu zuala chuan engdanga chang talo chuan khongin nu chu alamu mi alo ti fak thung reilo te a vuli chu ron tho ve ta chur chura tuye in khol khola zu thingrim la chu nam ang huam huama an tui nai vak lo pu zuala chuan ngoi renga thu hruai hne na chuan thu pe hel kwal ni ne lovin nupuya nei du ni chuan chu inan omarem lo thu te pikhum te in le lo le ro zong zong a fa te minga da thu te chu a shil ta mia mia maya vuli chu pindan lama chuan a lut taw ngong ngonga hruai chuan a pu zual nik tak chuan no pang ho po thei to bing ka en kol ve a kan nu poi min changun berani kein ka om pe to lo tia ka chuak ani lo chuan hein hi ka in ve tho ni a nu pui nei po ni la no pang ho ta na tha hlei hlei ang chu en kol ngai rol le kan na ni hi ti na lo chang ve khawa ma se pu zuala ril ru chu min thei chong lo aniang chu tiang ma ta ni thei ngai lo hein hi malinu ina sum le pai liau liawa sakani a iom chan bera ma om talo bok nen nu pui dang la lu ta hetai om pui hi chu alaina te tan poril runa thlak ve lom in lu tur ten mel venga chumi ma te chu om thei lo thu phei chu om lova mali te chu en kolan ngai le kan bula pon om thei thowang ka va phei photange choi tui u ti na chuak zui ta daya hruai thin rim in so kara vuli ang muar muari chona zui ngal bok hruai tan po han ti vak ngai na wang ta hle mai anu pa chuan rimang lo hian an phundun mol mola ro thatak zong an rel ani mel malite school bang chu thatak in an lo dong songa an ril ru ne tumin tongkam thatak takin an be boka ma se mali chu tlei rol ani ve to a pason te mi zia dang ta thut chu makati deva engmo be seile tuman nei ti ring thiam mai bok chu nei lai chon hruai chuan mam boi hei nula te poini to dona inaw la la no pangsi kei ko om lo chuan ka ngai tuai mem chewa hetia inu vulinen kan lo om ve chu a poi viau em ni inu na te po ila thok chun zom thei si lova kein ka lo boi puyanga lo te chuin chang ve vek don tholom in school fee te ngai to ngai reng sia atita a mali chuan ngoi reng in cho chu ei mol mola engtin ma chang lo hruai chuan a thiamang ang chuan a han thlem mol mola ma se mali chu la tong chuang lo chon ei kham nu chuan lekha zirin anaw nen chuan pindan laman om ta daya pikhum te in hi ama sarkar na thokalo ni bok nen thingtlanga chuan in thave pa ngai takani a an kom thlanga ku wa huan zaw ve tak le remzet mai ala nei zuya hruai te nu pai nan han it vio mai po hi om lo shan lo ani malite pindan kong khar chu ron ri thuaya kongka chuan hruai chu thin rim mel em em hin ron lang ngal bok arin pui chu hlau mel takin alo tom choi choya mali po chuan angai na shelo tak chuan alo en khar boka hruai chuan mali en run pa chuan khongei nu thuro cheida ron phor ngal ro ati khur khura ka kol lo tin mali chuan alo changa hruai chuan pan na in khanglang a che min bum tei tum ve ni mo
ti pa chuan a beng ta thuai mai chu ta rin puya chu anu ti na rak ta chul maya an hnung lam chu kok vu boka mal so mi le hruai po chun hoi ve thuaya tun tum zet chu an vain an muta pikhum tei chu almera bula chuan thinrim mel em hian alo dinga hruai chu lo mel kur mai ni chu vuli ron lu tur chia chuan ron mu bokin a tre tuara kong ka bula chuan a thidang ngala ma se rei lo pikhum tei thla chu bo le ngal thuaya a borual chuan rin puya la chu anu ti na trap zuya mali chuan alo kwa wata hruaian vuli thidang boi pui sok sok pa chuan nang ni unau hi boi pui tlak pui ni shep lo hi ati mol mola vuli chu ziom vele an thom no te khung sok sokin chu ina tang chuan an chuak tanal nala mali te unau ero chuan an nu chu hlawa hnekin an ngai em a rin puya muthil nu po chuan mali chu amit tuya hru fap renga ma se ani zong thil om zia sherual ani to boka chu tia nu thlaron in lar thin chu tha ti lem lo khotlang in an hriang ti po hlauru hle classic ri manam tana zamzo le derken te po in par chuat tumin tranan la chove meka leilung chuan athiamang tokin mihring te lung le na turon her chua pui ni om fashan hian hoina lama piang chuan lunga ti leng rui zel maya zan thlaeng hnuai tlangwal lungleng rual tingtang peran han zai roi te chuan lungleng mi te thin lunga fan hi ni ber maya mal so mi te unau po apu zuala te le khotlang mi pui te zara she om lutuk lovin ang khosa ve no zela mi te nan lainat na chu an tan mal som na lutak ti lo thei lo ane ma sen lung len na ero re tak thei lova apu zuala te chuan anin lama om phei mai turin som fo ma se anu che na thin anin chun chua san du bi khau lo mali chuan le khathiam tak nia na thatak anei huna an chungan thenom khoweng te thatna zong chu rul ve theya chak le thina ma se tlang kama tangin anu thla shan thu chu an soiru ta fo ti hra thiam tana chung thu soi chuak tu po chu hruai te nu pan niang ti po ring thiam ngal an skula thian te hialin an zo tak fo a phei chuan skul kalpo nuama ti tamang lova anaw hne na phei chuan engma soi du lem lo na in aril ru chu ma to ka she om ve viau thina ni kum top exam ten han zo fela cholan nei chho ve ta bok nen malite u naw po apu zuala te in lama chuan an cheng tam ta hle a an ni lain an lo duat thiam bok nen achang chuan an nu meu po thei ngilin lim takin an u naw dang te nen chuan an kom lim ve thin tlai khat chu chon ei lain pu zuala chuan mam boy ipiruati nen gan lo soya nang chu le khai thiam thei si a khopui lama te hian school kalla tha om mange kan tia izirna sen so te chu kan tum vek mayanga nakin zela poita na thazok do na mali en chung chuan an ti dapa mali chuan himhmel tak hian tak mo sap sikula kal theng tero alo ti sok soka puzuala chuan sap sikulai kal kan du wanga lom kan ti helai ringot hi chu izir chuanan kan du pui vak lo che a nakinai naw en kol langai don si a nang tal hi school thai lu ngai ni an ti le a chu malin lo chak ber thina ni an khuwa school tha om lova khopuya school tha kala le khathiam ni chu chak em thina engma ngai tu boilem lovin apu zuala te rot na chu pom ta mia maya ma se ngoi le datin apu zuala chu ena kanaw hin bula mi lo om don tinan zota anni nu pa chuan hlimhmel tak hian duat takan lo en kol tur thu te chun soya malipo thlamong huai mai top exam chol chu hlim taka mangin Christmas po chun be sei ai da nuamin an manga apu zuala te chuan engki ma ngai tu in kor thar te pon lei sak ve veka ruat puyan hlim taka silai leman chilek vel te chu mali chuan hu nom ti takin lo en le veng thina ma se om bo san tur chuan aril ru ti hreom ve deva anaw chu lano pangsi aruk tak chuan ngai tu ve ni pu zuala chu mali zirna tur le hostel vel ti felin aizola zina amomo tur engki maron lei fel diam bok akal hun chu nai tel tela mali chuana hu phur tul tula ma se chel taka omangai ti hria in a in fui ru sau thina zan kha chu mu hil thei reng lo maya anaw mu hilai chu an en thin alai na tak zeta nun nei to lova han kalsan le zel chu hu phur tak zeta ni anu naw din mun te chu phak ang to kin han ngai tu chiang ve a are ru ron no thar thutin amit tui chuan ron zui ngal ngei boka
chu tia ngai tu na wa ko lai chuan alo mu hil ve ta a amu manga chuan chiang em hian anu chu lo mu a anu chuan mali le nau ba na ka in chak em mai hian alo tlan pui chiam maya mali te u na wan tre tuar chung po chuan a tlan chak pui zual sawa eng thu ma soilo na in a tho huama a trap ri le zau thin bok an malama chuan kham sang tak mai hi lo oma ma se pikhum te chuan a fa te pani chu thosok chung chuan ala tlan pui zel thowa mali hlau thong lu tuk chu tre tuara chu tia tre tuar chu har ta hlol mai adang te chu lo rovin a thlan te chu lo tla hluam mai boka amu manga nu mu dan te hrep chu makati na hre thiam lo ani chumi zan chuan amu hi le tamia lova khoina war nan ta hi ala puzuala te in bula chuan sumoron ding thum vuta puzuala chuan chule mam boi motor lo thlenge ti in mali bek chu khai chuak nga la puzuala te chung kwa le thenom khoveng then khat chuan mali chun ngai tur zia soin thataka le khazir turin fui mal mala anin vai liam ta ni kong tluanin mali chuan an kaldon laya naw mel ngui deuh bur a u ngen ngam chia boxi lo mel chu ngai tu zui renga aru kinamit tui rule zau thina motor rui deuh nen jin kong nuam tak chu ni lo ve chiang ngot mai tlai thim don roya aizol chun thlenga mali chuan a voi khat mu na ni bok nen a puya ti na hoina sa vol khop mai driver in passenger dangte thla kwal den nu chuan mali te pu tu po an kaldu na hmuna chuan a thla fel ve ta a mali omna tur chu tlemina fian rial dewa gate lian pui lo oma chuan lutin nula hoi hom zet panhi hian limhmel pusang in an lo dong songa mali chun besom pein lungleng lo tur te chuan an fuya puzuala po atuk sumo hole mai turani wangin rei po om lovina ho vele ta a khovel thara chuan mali chu ma chawina om ta atuka tangin school po kal ve nga la a school lu na lu tanom ve nuala wangin har satna po tok lem lo kar khat vela om nu chuan nuama ti chho ve zela an ma ni en kol tu ten fel bok nen a khovel thar chu ngai nei chowa zirlai thar han zirla anuam ti zong takalo ni boka alung len po zia chho viawa ma se an hostel chu makti deuh na pakhata nei an hostel en kol tun warden te chu tu man mi sti nang ko lova nu an ti vek maya ama po chon chu tiang chong ko ve tho ma se ama ka ti top theilo ani no pangdang om ve te chuan an chung te chan chinemo an lung len thun soi ngai lova tlai tin khom nan nei pui zia an ma ni en kol tu te chuan midang ang tho pa ngai takan seilen thei thu le mi ti thei ang chun ti thei vek thuinan fui fo boka mali chuan ngai that lo na eng mo tak chu nei ma se tu ma zot lem chuang lo a khumbula mu ve ama ang rual vel skula komber ni bok nu te po chu eng ma zot ngai chuang lova no pang angan ni a tildang soe boi puin hun chun mangliam ve le mai thin ma se makati em pakhat chu chuta oma tang chuan zantin khel lovina nu chu amu manga mutazia maya achang le naw chu pomin mali chu an bulakal turin lo ko fowa achang le lo tra khum chiam mai thina achang le anu tharau chu a khumbula te chu na lo ding le khur thina amu mangne takani hriat thiam lo chang ponga mai ma se tu bula ma soi ngai lo chu tiang reng a hun man chung chuan thla lai lo ve tareng maya mali chuan naw chu shereng thina tu khat chu an ho tu nu pakhat chuan mali le khazir lai chu rong kovin tlo tu nei thu ron hril ta a mali chuan a zui ve mai boka ama tlo tu om nan lu rual chuan mali chu au chu la apu zuala le anaw mela han muthut chu a ham haina lom ve mani anaw chu kwa chuk chu ka anaw poina u chu ngai ve le ni ti hriat puzuala chuan an ei turken sakte chun phorma sa te a mali chu enin hei inaw hi lunga leng anganiang a ubula kom ve du tina ngen tlat mai si a inuruati nen ngun takin kan ngai tua in hostela hian ron om ve mai se atan po thazo kang gan ti ta ni ti in anon lan thut chan te chu han hrila mali chu ham hai deuh ma se alom jok tho mai mi pa ho omna chun omna building thlang lok ani a tlai lama phei chuan anin fiam ho fo thina school anin muzia tho boka anaw mu pha ka om tur chu aruk tak chuan alo mani ruat puela chu hlim mel takin alo nui heu boka
puzuala len ho tunun biak rem nu chuan ruat pui chu la nau deuh boka chumi kum chung chu a ubula omben phal sakta a an u nau chuan an lom kher mai ruat pui chuan a ubula ri ngala du wangin a puzuala chuan thlai laman bungrua ron da mai tur thu soina kalsan ta a chumi zan chuan ruat pui chuan a u chu kwa hlu hlu a u ke chu anu ka muzia thina sin an ti supa mali chuan imumanga mo alo ti a ma se ruat pui chuan nilo minom pui reng zela lom a puten om lo chuan ka bula ron om thin a ti tamau mai mali chu om nuam vak lo chung chuan a nui maya anaw mu hil tura hrilin alua chuan a chul sak hliau hliawa thlamuang takin an mu hil dun ta ni no pangdang om ve te chuan ruat pui chun ngai na hle a ani la tong du tak a phuang mai ngo phek phuk hi ni rawa biang sumlang kula han nui te chu a du om viau thin renga an chon chai pe hlom em awangin ruat pui po tlang nelin nuam ati sot khop mai a u chuan a thei ang in a zirlai te chu hrilin a zir tir thina an u nau chu ril lut sak mangan ni boka zirna lama chuan thingtlang mi ma ni sen duai bik lo ni khat chu school an chola chun chon eizo chuan an room laman om far hloma a then in fiama hlim takan rik chel chu lai chuan an ho tu nu pakhat chuan mi pahnih hi ron hruai lu ta alan dan chuan nu pa ni om takan ni anin cheina moin an fai hle a an nui sang reng boka no pangte chun mingte zotin anom be kwal hloma ruat pui a phei chun lomin an besom deuh renga meichhia jok chuan ruat pui nui mela mu chuan oi biang sumala nei zui ti in a bianga chuan an piai vota anila chuan na ti pa in a biang chu toy vut vuta an nui dar dar hlom mai zana chuan le khan zir le mamma chu ti lai chuan an ho tu nu chuan mali chu rong ko sang le ta a pindana hruai lutin ta khan lo thu ro thil soi puilok cheka du'a nui sang hian a han ti a mali chuan ngoi ring na thu soi tur chu lo nga ka an ho tu nu chuan mali hne na chuan voina nu palokal te khan fel meli ti em a han ti a mali chu lo bu ngau mai an ho tu nu chuan soi zom le in mi hausa tak le pathian tri min ni thu te fan nei theilo wanga fan o ve zia te an fa tur chun van nei tur zia te chu soi ma salua mali chu ngai thata vak lo chuan enge nu ati ta thlota an ho tu nu chuan nui sakin englo aniamo ruat pui hi fa ta nan du lutuka ati tamaya mali chu hril hai tak zet ama vek chuan soi zom le in helai hi chuin omreng na tura ni lova adap tu in nei lo po in kumin tlina mani neng kol thein ni hunain chua san langai don thova ruat pui chu khami te khan fa tan la se atana thadon e masin school thaber berang kalti ranga adu piang ti sakin mangai le du takin neng kol dona ati le a mali chuan an ho tu nu thu soi chu makati na hre thiam lo tak zetani ma se nu hostela kanon oma fa ta na lo lak dai te chu a pu zuala te pon an phal lowang ruat pui pon a du lowang ati tange nge a an ho tu nu chuan makti mela pu deu boi helai te chu hostel an hleinem inin ani a khoya main ho to don hleinem ati tamaya mali makti le hril hai chu trap taringota an ho tu nu chuan kwa watin thilom zia zot boka mali chuan a pu zuala te soidan zong zong le exam chol poron hruaian tum thu te chu hril tamiel miala ma se chu tiang ozong lo ni si lo anom na chu hostel ni lovin fasha en kol na in lo ni a pu zuala te chuan nu le pan nei to lo wang le an har sat ve ema wanga an kol thei bik lo thu soin an lo da hi lo ni an u nau chuan an khuan ho thei to don lova chulai mun chun in ani an bula cheng ve te chun chung ten ni mali chu khuma chuan ta la amu hil theilo anau chu chung ko fel le hausa taka seilen chu du saka alanau panzual la ya chung ko thar nei tir lo chu thain shema se angai ngam theingang si lo an u nau chan chu han ngai tu thin amit tu dang seng mol lo ani chuta an room kong ka bula mishing ni om tak ding chu amit tui kara tang chu na wa mu phe ruaya a mu suala ni ring na mit chu han noi chat chata ma se mishing ruang am nge yani a thian te chun mu hil vek to a ruat pui po amutui to khop mai chuta chu hlim thla ni om tak chu malimut na lama chu na ron tol tariai riai maya mali chu na lo en renga
a khumbula ron thlen chuan anu ni ti hreta a hlau ruk na chu tlemin zia deuh ma se nai taka kuna ron thlek meu chuan a trim ve sung thei mali chu thodep de pa anu chuan naw mu hi lai nen chuan a thlek ton seka anui deuh sung boka chuta o khur dar darin mali chuan nu antita sapa chu vele nu chuan chiang emi mai hian ron en tarenga mali hlau lutuk chuan kalro min kalsan to ro ati vak vaka athom shena khumbula mu nu te chuan mali nga tinge tina ron audat data chu vele mali nu po chu bozui ve nga la engmani lo kamu manga ni kha kalo tong vai niang ati nia nu te nen chuan jung turin bathroom lam chun panzui ta cholkar khataliama chu kar khat chung jong chuan an ho tu nu chuan malite u naw ril rune tum chuan alo be ve ngar boka mali poina naw ham thatna tura ngai tu chuan poeti tawak lova ruat puya ero no panga nganglani adu le du lo po soilem lo ti chuan ruat puya nu le pathar tur te chun ron lang le ta ruat puya du ang nge ya u chu tlo zia tura intiamin an hruai ho ta mali chu khuwa harina naw chu ngai thei ma an u naw chunga thil thleng mak tak te chu ngai tu ve rawa apu zuala te chuan an u naw chunga engril rungen puta engwanga fasha ina da mai nge an ni ti ero ala sha thiam thei chuang lawani pu zuala te nu pa chu mut munan ti anu pui chuan malite u naw chungan thil ti dan chu nuamati chialo thu le aril ruwa omreng thu te chu soi ve sapa pu zuala chuan sheom ti na tur om lo anta na thazo kang keini kan har sa ve tho si an zirna zong nen kan engkol reng thei don hlei nem hei kanin la kan tan sak that na konga ko si lova anina son in son pheila kanin munte po hitiral dai la thang ati supa annu chuan engma soi to lo atu te laka che du dan chu tu manan hre tak lova malite u naw ham thatna tura thil ti ani thu soi cham chi nen khotlang poinan dem ran lem lo ani hun rei moi to ka liam nu chuan puzuala te chung chu malite na chuan nin son phei tange nge ti funin ti bokaniang an hlimri khop mai an kho VCP malina belve ber thin po chu ron leng lut ve fova engrongen rel ti ero tunan hriat puilem lo chuina chuan thakhat vel zen zon chu har satna nei lovin an kho sa ve ma se thakhat aliam nu chuan piruati chuan thomak le danglam deuh hi hre ta fo maya atira chuan ngai that lo na po nei lem lo ma se ni khat chu naupangin school angkal veka puzuala la huan lama fe dai bok nen ama chau chuan ina nga ka khopui ron ri dura ama mai ani sa etot tak mai chu aron lim duaya van thiang takte po chu chum dumina ron liata karlova ru amala ron tlazui phuara piruati chu man mo takin puan phoseng turin atlan chuak wata a puan phoseng chung chu minute nga po ting lovang ina han lut le chu kongka chuan a ding ta chot mai makti takina hoi kwal ta rak mai le chutia puan phoseng lok lan chuan anin chung bung ruate chun lo dar sar nuai maya dokan le chair te thuthleng sei te thleng mai chuan ale lingjong in an lo om vek maya an ku kar le gas te thleng chuan anom nan lo son vek ani chu piruati chuan makati ma tunge tina han aw boka ma se mishing thil ti ni theina hretlat lo na chuan ron manta a khur ta der mai thenom ten tlan che turin ruala chu surzui buan mai boxi an mutna pindana phone da chu lak tumina han luta an pindan po chu nok tha takani piruati chuan a lauta tak zeta a pasal chu kola han tum ngel thina anila ramkal ti taka tlang thei ho lo an pindana po omngam lo chuan a chuak le lau chungin thil nok chu rem tha zunga ruala chu surna sa tol mai le ngal chutia boye mem lai chuan ama ko tu ni om tak hi hrezuita ro surwanga hria chual mai ani ring na ngai sak lem lova ma se reipor yelo mei cheo bokina ruati aron ti ri chu hrenon le ta a chiang emi mai le ngal chu an pindana tanga ron chuak nge ni ama ko tu chu tunge ni va en fia turin voice na nei ngang to lova kongka bula chona ding khur zoi ringot maya ruaporon han tana ma se piruati chu la chengam chuang lo
chutia milim ang maya din khong reng lai chuan a pasala ron lut ta thut maya a phuna sangang mai milong ha ve mai tur che nia enge thilom zia a ron tilut bor bora piruati chuan a pasal chu ena thoka a thla muang ve ta dewaniang chu khoya mo ko lo nga ngotang che an tile the ho a puzuala chuan huana khan engei ron ti thlam chakangoi rengai din lai khan ruasul na sabok nen ka tong shelo nge itlan kir le dai boxi a asura suring karon zui che ni hi hei ka hu pha ve kalom ati tamaya piruati chuan makatina sa tamai karon kal ozong lo I musuala niang an tile a ma se a pasal chuan musuala in tilo ina thlen thlenga a ma zela kal thu le aron lu ngei thu chu soita a ma se nu pui thom no han en chuan a hak ngai chi ni si in a hu ve hau lo ni chu ruwa sur hnuai in thlenga ron zui kha anu pui ni ngei na she boxi a amakati tak zet piruati chuan thil thleng chu hlau ta le maya tapur chungin in lama thil ton che chu soi ve boka puzuala pomeng phok na sa te an pindana chuan avalut wata tu man lo om lo mai ba ka an bung ruwa te chu lo fel diam to a puzuala chu patlinga ni boka om nuam lo ru tak chung chuan anu pui chu han he mol mola ruwa ban fel nu rei vak lowa chuan an fate school bang ponon thleng ve ta a engma chun soi zui ta lova zan lo thleng tur chu puzuala te nu pa chuan aruk chuan an hu phur ma seng man soi chuak lem lo an fate le khazir tura pindanan lu fel nu chuan an kongka chu non kik dat data VCP pubia karon lu zui ngal boka a mel chu tri deuh duya thuko chang dang po soi khomwang lovin aron len chan chu ti hian a soita a keizong kan thil ti a hian karil ru nuam thei tlat lo malite unaw khan min ringin engkima min pan ve a ruai laka po anin kha ka hum him sak reng ani kha ma se tu na chuan khum tei tharau ka tilung oi lo niin ka ria atita a piruati chuan rangzet mai hian engwang chuan mo alo ti wata pubia ka chuan a thil ton soin chu tharau re thei chuan a chen chil reng nia hriat thu te chu soita a an mela tang chuan nuaman ti lo mel hlom khop mai chuta miduam puzuala chu ron tong wata a khai tharau ti te mai min tin a thei po ni leilo ilo ngai belek te hi ni lo mo kanin le tu tur te nen la kanin berem vek to a chutia thuzuk le mai te chu chi donim ni pubiak I chan tur te po kan soi fel vek to kha ala ti fana ma se pubiak a ero thu tak khop mai piruati tak po chu mela chuan phur na renga om to lo chuta pubiak a chuan ni chu ni viau mai ma se zan tam chu mutpo ka mu to meu lo ka mun na bula hian tue mo hin ding khur reng mai hian ka ria a ka ngai bel mai niang ti do ni la kamu manga nen lam min zuin kan thil ti top san tur hian min hril fo boka engpo ni se puzual in thil ti chuin du le titlang ula keizong ka in ham hnoi ve lo mai ange ka chan ai po chu chan mai poi ka ti lo ve ti na ding zuya engma soi pui man to lovin ka wa ho photange ti na chuak zui ta daya a chuan hu chuan piruati chuan an pa mel khui pa in khati khani phei chuan kan mol pho vek theiania kei chu pubia ka soi kha ka thlop ta khop mai kanina valet leila malite unaw po lak le dan kan ngai tuanga ni mai ati lak laka puzuala ero chuan kong kalam mel wang chung chuan mai maya kum tei pension po kan ti fel thei trepa heile chen hi kut na tokin ha min kan oma in thanei phei chu kan tan thil thei lo tluk hial ani a nang ni hlau mai in ka thil tum ka thul leilo nge ati ta zeka annu tan po beidon thlak tak zetani ruat puyen nu le pathar te chun fel ma ruat puye chun duat hle a kartina untlo zia bok nen anun thar chu nuamati viawa anin hnai lama a school kalna pon sona malipoin lekha chu thei pato pinazir tranga fasha re theini kumkhua chu tumlo anin hlui chu ngain remchang ma sabera tlo le tum le a an chung ko himlai kha chuan an khuwa pom yom thei pol tak khan ni ve thina thina nun rong wangan unaw chan chu han ngai tu chang chuan amit tuya dang zo lo le fo thina ni zan kha chu mu manga nu mule peka anin luyang khuma chuan ngui em hian a lo thu a mali chuan bia in thil tam taka zota ma se chana ero dong lo anu chuan cortet ship hi lo ha a mai hupina trap tlok boka
mali chuan a han aw vak vaka a hlata riai riaya aral don trepa chuan orang ruai mai hian boite lo horo tin ron awa aral zuita a mali chu har talhol mai anu mu dan chuan anga ti thamol lova anu thlarau chu chol ha dam lo ti a hria a ti tur poimo tak nei ni na in shebok ma se ti tur ber ro hre chuang lo mi in fata nanon adap veng ti chu hlau hle a chan po mabak nei tlatina in hria a anaw in mahun eng taka nei to a adu tok em ani chuan a thei chin le kha zira mania in hai ko thei rual ani huna chu hom chu chua san wang atumani zana le khan zir mal lai chuan mali chu ngoi le veng thina an ma ni en kol tu pipui tiang ko chuan le khazir chu vilani pipui chuan mali om dan chu mu ina pan wata nui war chung chuan a bula chuan a va thu a mali engai ngai to a ithiam lo mi ti na zota ma se mali chuan thiame nu thil pakhat ka zo tang che o a han ti a pipui chuan o han soila alo ti ve mai boka mali chuan kan exam na pakhat na kani chuan ka du zong pakhat min ti sak thengem a ti ta a pipui chuan nui suk pa hian kan tumaniang chu ini thei phot chuan i du chu ti ngei kan tum don ni o zirle to ro le ti na sama chuan a tuai zewa kal santa a malipo chuan thanhem ngai takin a zir ta sau sawa anaw mu chang chuan a lim ve viau thina a hmele in cheidanen ki ma chuan en kolna thata ka dong ani ti hriat emema alo lom ve emem thin ruat puin nu te poin anon tlo chang chuan thomhno le ei tur tui tak te non ken fo thina an bula om ve mai tur poin an som hial thin ma se mali chuan a du ngai ho lova anaw chu thata ka le kha zira anu le pa te thu oi tur chuan a fui ve fowa mei chenau pangril ru nei le pau khau tak mai ani a an hmalam hun po ngai tu ve na sa thin hle ni tingtlang lama thung chuan puzuala te chung chu khotlang hriat pui lem lovin an boi ru khop maya pikhum tei thlan hu to ngai lem lo na chungin an fanute ber kumriat mi vel zo kimi chu boi pui ngai na om tatlat maya a om dana makin school pokal thadu to lova cho mu malin ei ngai hek lo a chang le chang pa te lo eya zanlain har chang lai na lo boda ya midang hriat lem lo hian an zong ru fo thina ni chu tiang reng a hun man chu pirwati chuan hre omati tak zet to a an paril rula chula min thei miau si lo ni khat po pirwati le fanu chuan in an nga ka zo kimi chu mu hil chia renga anu ngai chu thalo hiala chun thing pui in hun lo ni chuan anu chuan kai tho han tuma chuta zo kimi chu ron che chia meng chuang mi lo chuan ron tong ta a ma se ama o ni mi lo pikhum tei odik tak mai chuan ruati miron ti boi to su aron ti tamaya anu hlaule ham hai lutuk chu ading khong renga dang sop thei hialani an pa lo ho vele chuan thilom dan chu lo hrila zo kimi po pa ngai takin lo om le to a zan riang ki lai chuan pu zuala chuan a fanu zo kimi chu mela voi nai nu eng tin ngei ti yom thadu lo riau mai ka thini tirim trep to nia a han ti a chuta zo kimi chobar lai chu top chatin rum em mai hian a pa chu mel tareng maya apa maya tak chuan an vom ta thuai maya le pikhum tei o chia bok chuan duam pa miten omini kha unaw te po rok du he in hin chua san lo ni chuan ka ti boi reng don cheu aron ti treng ta chuai mai pirwati le fa te pani phei chun dar haka an hlaulu tuk chu zunan lo che lo chawani puzuala po chuan athil mu le hriat chu chiang ema aring hlel lui du tabik lo aniang ngoi reng na fanu chu ena a fian ken na kut po chu khur dar hiala chumi tuk la chuan anin laman in son phei ta a anin laman in son phei atang chuan zo kimi po chu dam ta mia maya boinan nei zui le to ngai lo ani mali point thanhem ngai taka zirna ra chu mu in adu angei nan pola chuan pakhat na ni tange ya pipui le nau te ho pon lom thiam kher mai mali hi no pangfing le poi soilo nun nem tak mai hi ni rewa du sak le duat po hlo vio reng ani mali chuan pipui bula chuan an khuwa kala anu thlan tlo chungen tatlut maya an khuwa hlate ma wangin o ero po mai lova ma se chu ti takangen ta chu pipui po chuan zan ni vel ria ka kalpui mai rem ti ve ta a mali chu van phur te lul em kong thalem lo takani tlawan voin in so bau nu chuan an khuwa chun thleng ve ta rama
khua thim to wangin pubiak ate in chun pan ta phota pubiak an mali hmela han hu chu makati na lom viawa engkim shrila in puan vek chu du'a choten ei khaman in bol fai zo chuan mali chuan an in chu mu masaka du mio wangin azana zan chuan pubiak ale pipui chuan an vakal puita a an in chu lo thing ria pa sa zu thom ri le rak thin bak hriat tur om lo pipui chuan a ril ru te te chuan thingtlang chu tiang ang in le lo tha nei ni si fasha in an ron om mai dan chu lo ngai tu ru ve rau orawa pubiak ane nan in bele zau thin ti lo chu re khop mai mali chu ngoi renga anu hoan hun man thin dan te chu mitthla ron langa amit tui chu su fap fapa an ho don chu nang kom thlanga nu thlan chu zuk thlo koi le a nim hian a lo bo chuk to a mali pangpar phun ve te po langmang lo khopin an lo di pa a tuk lamati fai rotin an hong ve thei ta hra mani in an thlen chuan pubiak a chuan khun khan takin thil thlen dan engkim puzuala ten anin le anu nan ro chun du wanga an thil ti dan zong zong te pikhum tei kut ziak ngei ti dang lama ama po sum mangan thlem dan te anu thlai na ti boi renga wangan in chu chu san le tan ni thu te chu zep nei hau lovina soi fai ta veka mali hne na chuan ngai dama dil ngal boka mali makti lutuk chuan soi tur po she mai lo pipui po chuan chu tiang mi pam ham ma ni ti sen zom pui ngei te po buma an ro thil nei sak du mihring chu makati ema wangin alo chek ve tlak mai mali po chuan a pu te chu tlo du ta bik lova anu na chu pubia kan lo ti fel the ni chuan bank account honga mali te u naw ta na da tur chuan thun ziak fela pipui chuan hriat pui tu ta na minga zian nan ve bok atuk lama nu thlan ten ti fai zo chuan mali po a tho veng huaya inan kirle nu chuan puzuala chuan mali local thu chu tlang kama tangin lo hriang nge ni pubia katena chuan a ron lang ve ta lol maya anu ero ron lang ve ngam lo mitui tla purina tunumal somin he na chuan ngai damaron dila aswal ra senga wanga tormek thule a hrisel na po chiat em thu te chu soi hluama do ta soi lo ani mel a taksa chu cher che emema a ma pasan thatak ni thin kha alo danglam hle to ni anui na zirtiu na wanga thinlung tha em mal somi po chuan anu du dana ni nge ringin a pu chu lo ngai dam ve boka pipui po in mali chu chuang khop mai an khuwa zan nin ria le nu chuan mali le pipui te chuan hoza en rel ve ta a motor atang chuan mali chu han hoile ta lotlin na duom tak nen an khuwa an inalet le ngei tumran chung chuan anu lungha na hmun an khuwa chu mang tha ta ni